tuna kan en ho hi Hmunṭha Pastor Bial Inkalpawhna athu pas Hmunṭha atanga Maite khua kalna kawng siam that na tlang Bial huap mewa ko ani a Hmunṭha Bial a hian Hmunṭha Maite Khawbel te an oma tuna kan thlir mek hi Maite site lam atanga na tlang Maite Kohhran ho ani a lung lian tak tak te choin kong khuar te an no a an ni hianin naupang Sunday school Inkalpawhna an thleng dawna naupang Sunday school Inkalpawhna thleng tu tur an ni mei pi alama Bial chhung Kohhran nung tak le tai matak an ni a an ni hian ma taka thok chuakin chan in semin heng hi advance party an ni a an ni te hian kong chelai a khir zual lai te an ron ma chho zela nula po an bang bik lova ke khan thei to pin kong khur no the na lung te mun sang sang mi te la khomin motor te po in lung kha an la a tiang chuan an no a then chu no chul lo deu ni ngai motor na hel theyang ti de chu han kal san chin te po om lo thei lova eng po ni sela ma taka ron thok chuak tai mataka ron thok te an ni a an hlu hle ni tiang bok hian Khawbel Kohhran atangin enge mozat anon kala Khawbel Kohhran phei chu Hmunṭha atanga KM Khawbel alani a chu tiang ani chun motor ron kal anga ya Hmunṭha thlengin Hmunṭha atangin Maite lama na thok duran liam le a tiang chuan anon kal ani tuna kan hmu mek hi Maite Kohhran na tlang kha alani a an ni hian setakan khan Hmunṭha lam pan zelin kong a an no thei ang kong khuan lai no thei na ang lung te ron char khom phein ting chuan an no zela he kong hi kong hlum tak kong rei to tak ani a ma sela a khop an hi VC te na an chei bak hi chu chei tu anei lova mi puilam hian natlagin an chei thin boka heng hi khop an hi VC le mi pui te na an ti thei ani a sarkar lama tang te sarkar kal to le to sarkar to sim sim atang poin ron ngai sakemo ron vevio mo pon om lem lawa PMGSU scheme thun tum te po an om thina mar chu a hlo cham thina ni enge a hlo cham chan chu hrelo mai la PMGSU upgradation a thun ani don ti te po se om thina bese nei takin Hmunṭha le Maite Hmunṭha Pastor Bial hian an lo thlir thina ma sela chu po chu a tham ral le ta a ngak hlel taka kan thlir thin chu lo tham ral le ta ni VC te bokin kong chei na an thok le thina mi puila min tho lom te an tho a tiang chuan thei top chu thina thala lo chuan a chei ngot thei bok si lawani heng te wang hian kong hi fura chuan kalna tlak lo ani thina tun tum hian Bial Inkalpawhna Kohhranin Bial Inkalpawhna zenda aluta kong chei hi an pasta a sarkar ti mol pho tum na lamte engma ani lo kan kalna kong ani a kan cheyang anti a chu kan hmu ale kan hretang hian na tlang mek ani heng kan hmu lai Hmunṭha lam Hmunṭha dai atanga chei tu te ani a Hmunṭha lam hi adiak atam em a tin Hmunṭha lam site hi ngot hnuai de ulek ani wang hianin adum em boka chil dia ka tam em maya nei nu ho te po an hatlanga an haina sa em thina
hetia thei to pa ti po hianin rei lo te hian diak le mai thin ani tuna kan hmuang hian kong diak te la chuakin motor kal thei turin a then chu an hno a lungten deng khawma tin alai motor in shoot thei tur lai te an la son boka an pai chuaka dum hi rim tui lem lova rim chen ema ti ser pal po seom takani yang khopa dum rim chhia chu Hmuntha ko dai atang han akha to ken om chho deuh ranga motor po atanga kal du po hin amumal lawani tunai ro chuan bialin khom puin hetia lo rela tho lo ni ta ka tang hi chuan motor te po kal le thei to anga no pangin khom pui tu te po himdam taka an thlen thei te po adu om hle mai ai vo in ni September ni sang ni som ni pali ni hian Hmunṭha Pastor Bial Khothum Kohhran thum ten mun abekin Hmuntha le Maite in khokar kong cheina siam thapna kan han thoka hi ani lo zong a thlir tu tan chuan sarkar emo a khovi si te pani hanti mual phole engamo zonga ngai thei te pon yama se chu tilam chu kan ril ruan ni lawa sarkar ti mual phawo mo a vc te pani khoni vc te an chak lo e maya iti te ang ti lam kha ni lawa kan khokar kong kan khom pui kal po na vela ni awangin hei nau pang khom pui lo hnai to boxia kong a chesia tan plat mai na thin te ani awangin na tlang i ko ngot mai te ang ti in bial in khom pui khan kan pas to a kan tum hun taka khuate na zir lo wang kan siam thei lawa ti chuan vo in ni a hun rem chang tak mai kan han nei ta lo maya alom om hle in kan khia hei Kohhran ti na tangin mi thanem tak an thok chuak a mai te Kohhran na tangin som ruk chuang chu tiang chuan Khawbel Hmuntha tang po in chu tiang deuh tho chu an ron thok chuak ani alom om khop mai hei hi thadeu han siam rei thei chuan ni lawa kan khokar kong in azir chi alo deuh bok nen in tun huna hian heng hi kan soyang khan sarkar lampo in min lo hriat pui te po kan han du a kan be sei boka tun ma in khokar kong ani rualien pi mgs waya ati hlei thei lo a ngai sak khi kan hlo ne ve deuh hret bok nen chu wang chuan lo thei lo na awangin he na tang kan ko ta ani hula po hian kan sarkar beng te lo thleng sela maro chu voini kan hatlang hian kan sayang khan anni lam ti mol phodu na ril ru lam ani lo kan mamo le tul ani to awanga thok chuak kan ni ani ti kha min hriat pui ro chu kan du tak zet zet ani Bial chairman sayang khanin sarkar ti mual phona tursim shimati anilo a chuti line district pani sir chief district le saitul district ania Maite le Hmuntha kar kong hi ngai saka lo ve ve ni sarkar ang po hiam sir chief district chhung emo saitul district chhung emo chuni ve ve selang chuan ngai sak pon lo tura ngai ni a chuti line district sang ve ve ni a pastor bial khata saka chuko somjet pakhata changa lo om to ni a in ngai le in thlel tak te po an ni a chutiang chuan district in an chen sang ta a ma sela ko san lam hi chuan ala a chen sang ve ri lova hetiang te ni wang chiat ni that ni ko san thil mai ni lovin chiat ni that ni aomin he kong hi tangkai taka man ani a vc te khotlang mi puite fan to phi thleng to a
thei top an su to a hemi she hian bialin khom pui chuan Kohhran in ti tur kan nei ve ti in Kohhran in ati turte ati chho ve ni in alang ta ani hei hian ra thajok chu asela sarkar po in scheme sang PMGS oi mai ni lo saski kan han tiang chi te scheme sang atang po ti dan zona chale maya Hmunṭha hi tuikum constituency omani Maite hi chu tuivol ani ve thunga tiang chuan chu tiang khoma dang lam chu ani MLA ve te po in tho tomin heng hi ti dan om lo mi te po ti pol te pon omani eng po ni se Kohhran in hetia ma la hi a tha hle ani